ole hei Sailova chuanin Sorkar chakna mga Dampa khuatea hmasawnna thlen hi katum ber ni tiin Sailova hianin anin hmuh khawmna a sawi a September so pahnih khan Dampa bial chungchang soin thu a sawi a Dampa bial by election lo tura rorel lai ZPM party in an dintir Vanlalsailova chuan Sorkar chakna mga hranga Dampa biala hmasawnna thlen hi katum ber ani tiin Sailova chuan a sawi a Sailova hian zirtop nia an party in an pisa a political season a hun mangin Mizoram pum avai na pia lama apian na le ZALEN na bial nufual lutuk avanga biala hmasawnna thlen tu ani thai ringin politika lutin ZPM azomti asoi politika alu mapo in Dampa bial tan ngai tu na le sum le paipo asen ve to thu soin Sorkar chakna mga hranga hmasawnna thlen hi katum ber ani tiin Vanlalsailova chuan a sawi bawk ani Sailova hian an bial tu MLA thita lalrin tluang a Sailovin alo bei sei ataka a hmuh tak lo thlentir turin ZPM Sorkar a hian Dampa bialin rorel lai MLA an nei ngei theinan party Sailova bial an tan rual atul tak zet tiin a sawi bawk eta hianin ei Sailova hianin MLA dangte pon oma Dampa biala hianin MNF Sorkar te Congress te BJP te po an oma chuting rualin an tuna adinna ZPM Sorkar te pon oma chutianga te chuanin MLA te in soi chelova Dampa bial chunga tangruala hun taksa ni ti thuin Vanlalsailova chuanin a sawi bawk ani MLA thita chungchang po soin MNF Sorkar liamta khan kan bai sei ang hmasawnna kan mulho hle a purin tluang apo khan Assembly House a bial tan a au chuak na sa a ma se MNF Sorkar Minister te khan an ngai sak tok lo kha kan vui pui ve hle ani ati tu na ya soilo tak Forest Conservation Amendment Act 2023 chungchang a po Sailova chuan lo in soi thai pol te po kan oma tu party po an phut sa hle mai a thal le thalo chu ZPM Sorkar chung hian kan thremayang ti in Vanlalsailova chuan MLA mukhom na le ZPM party mukhom na chuanin a sawi ani